Movie rawn inchanna ah chuan infiam mi tam tak te chu Olympic final a tlan turin an inbuatsaih hlawm a. Hong Kong tlangval vawi tam tak gold medal lo dawng tawh So Wai Wai atan chuan intlansiakna a a tel tawpna ber tur a ni a. Chu intlansiakna boruak sang tak karah chuan Waian a bengdar vuah chu la thlain mit a chhing a. A nu ina a thil hrilh fo thin ngaihtuah chungin a tlan ta a ni. Kum sangkhat zakua 81 lamah a kir leh ila. Waya nu Mrs Sawi chuan a fapa chu hmanhmawh takin damdawiin ah a tlan luhpui. Rei tawk tak a nghah hnuah doctor in thu lungchhiat thlak tak a hriat tir ta hlawl mai. A fapa chuan natna vang tak mai hemolytic anemia an tih hi a vei hlauh mai a. Chu chuan a thluak hnathawh dan a nghawng a ni. Doctor in a thisen thlak thleng a ngaih thu a hrilh a. Waya nu pawhin a hnial lo. A fapa tan chuan a thei apiang tih zel chu a thil duh ber a ni. Kum li a liam leh hnu, kum sangkhat zakua 85 ah Waya chu a nu leh pa ten doctor an panpui leh a. Chumi tum chuan Waya tihrawl te chu chhang thei tawh lovin an hnathawh dan turin hna an thawk lo a ni tih an hmu chhuak a ni. A fapa tan a neih zawng zawng tiralin bengdar a leisak a. An chhungkua erawh in tha vak lo takah hian an khawsa ve tawk tawk a ni ber a. Naupang dangte infiam lai a fapa in a thlir reng a hmuh chuan a khawngaihin a lungchhe thin hle. Nikhat chu factory a hna a thawh laiin Waian a beng dar a ti bo a, chu veleh Mrs Sawi chuan a hnathawh lai chu dah hmakin hmun tinah a fapa beng dar chu a zawn sak ta nghal a, hnathawk dangten an hauh hrep phah nghe nghe. Rei vak lo hnuah Mrs Sawiin a fapa chu a hmu zo leh ta lo va, mahse thutthlengah a lo thuin puana a lo inkhuh hlun mai hi a va hmu. Tap tep hian a fapa chu kal turin a nawr a, pawm lawkin machine chungah chuan a dah a, kal ngei ngei turin a nawr ta chiam mai. Chutah tap lek leka a ngen hnuah mak tak maiin Waya chu intipau khovin a rawn pen ve tan a, chu chuan a nu chu a tihlim takzet. Chumi zan chuan Waya nu leh pa ten an fapa natna chungchang an sawi dun a, an tar huna Waya enkawltu tur fa dang nei leh an tum ta a ni. Kum 1993 a ni a, Mrs Sawi leh a fapa naupang zawk Kyung-a chu a hnathawhna atang an rawn haw a. Kyung-a chuan a unaupa Wai chu a ngaina tak zet a, an unau chuan hlim taka infiam dun thinin tu dang an ngai bik lo. Nikhat chu Mrs Saw-in poster pakhat Sports Organization-in rualban lo infiam mi tan training an pek theih thu inziahna hi a hmu fuh hlauh mai a. Huaia pawh training tura hruai ve a tum rilruk a ni. Chutih laiin Huaia chuan an thenawm velah sticker pe chhuakin anni in pawisa tlem te te an lo pe ve zel a. Chutah naupang thenkhat ten Huaia chu rawn hauin chutianga thil zuar kual tur chuan an phalna a lak hmasak phawt a ngaih thu an rawn hrilh ringawt mai. Naupang dangin a unaupa an ti duh dah lai chu Kyung an lo hmu rengin a nu a hrilh vat a. Chu veleh Mrs Sawi chu va dak chhuakin naupang ho chu a an khum zek mai a. Chu chu uaian remchangah a lo la a, a pawisa chu chhuhsakin a tlan chhe zui a. Chutah le a lo tlan chak lutuk chu tumahin an um pha lo. A nu ngei pawh chuan mak ti em em hian a lo thlir ve reng a. Uaia chu training centre ah chuan admit vat a tum ta a ni. A tuka Uaia leh a nu chu registration ti turin training centre ah chuan an va kal ta a. A tirah Uaia kum avangin an lo hnawl zat a, mahse a nu in a ngen nasat em avangin an lo pawm ve leh ta a ni. Training centre chhung an va luh chuan mi tam tak an lo practice a. Friendly relay match an neihna ah Uaia chuan va zawm ve in pahnihna a han ni nghal ringawt a, chu chuan coach Fawnga mit a la nghal zar mai. Mrs Sawi chu va panin a fapa chu nitin practice tura rawn hruai ziah turin a hrilh a, Uaia ah chuan theihna ropui tak a hmu tlat a ni. Chumi zan chuan Mrs Sawiin Uaia hnenah infiammi upa zawk leh chak tak tak te nena intlansiaka inel chu hrehawm a ti leh tih lova zawt a. Chutah Uaia chuan inring tawk tak hian tlan chu a tan thil awlsam tak a nih thu leh nuam a tih tak zet thuin a lo chhang. Nimahsela a tuka an practice lehna ah chuan coach Fawnga'n intlansiak te chu chawl miah lovin lepsarih a lo tlan tir a. Chu kher kher chu Uaia tan pawh a hahthlak tak zet. A nu khawngaih lutuk chuan Waya chu tui a lo pe zui a, chu chuan Coach Fonga chu a ti thin urin Missus Sawi chu an dan zawm turin a chah a, a nih loh chuan a fapa hlawhtlinna tichhetu a nih theih thu a sawi a ni. Waya chu Coach Fonga unau nu Jill nen an inhmu. Jill chuan Waya chu a phak tawk tete te zel chauh a, a unaupa thu zawm turin a hrilh a. Runner Tunga chungchang sawi zuiin Tunga chu rel tlan lai ai pawh a tlan chak zawk a sawi a ni. Training an neih lehna ah pawh chuan Coach Fonga'n Waya chu lep 20 chawl lova tlan turin a hrilh a. Waya pawh chuan lo zawmin muang changin a tlan a, a tawpah phei chuan a chawl daih a. An practice zawh hnuah Fonga'n Waya chu engvanga tlan zo lo nge a nih zawtin a zawh hma chu haw tir a phal lo. Uaia kher a thlanna chhan chu a ke pen chak vang a nih thu sawiin chu a theihna tipung tur chuan rim taka a thaw a ngaih thu a hrilh a ni. An haw kawngah chuan senior athletes Gaian Uaia hnenah chuan coach Fonga hun kal tawh a hrilh a. Olympic hnuhnung bera Fonga leh a team te chu chak thei reng an nih laiin tihsual palh hote avangin an chak zo ta lova. Chu chuan Fonga chu tihnualin a nun a tichhe vek a ni ber. Chu mai bakah a hnung zang a hliam avangin tlan a chawlhsan a ngaih phah a ni. A tuka training an neih laiin coach Fonga Nuaia chu leilawna a lawnna ah a balance a hloh tih a hmu a. Paralympics rawn awm tura a tel ve theihna tur chuan a speed a san a ngaih thu sawiin second 15 chhunga 100 meter a tlan chhuah a ngaih thu a hrilh. Relay an neih lehna tura uai awmna tur bik a ruat sak bawk a. Chu chuan an zinga tlan chak ber ni mek tunga chu a ti thin ur hle a. Chu a awmna hmun tur coach Fonga'n a ruat sak a awm thei tur chuan second 15 chhunga 100 meter a tlan chhuah phawt a ngaih thu a sawi ta tlat a. A nih loh chuan amah chu ban a tum thuin a vo zui. Uaia chu theihtawp chhuahin tlan mah se Hun tiam chungin a tlan chhuak thei ta lova, a rilru na lutuk tap thawm chu a nu in lo hriain a thinrim hrik thlak nan chuan tap mai lovin a ai nasa zawk a tlan turin a rawn. A tuk zingah Uaia leh a nu chu an tlan dun leh a, Uaia phur lutuk leh thatho lutuk chuan rel rawn tlan mek chu a lo tlanpui ve nghe nghe. A nu in Uaia chu beef burger pein a nau Kyunga erawh cheese burger a pe thung a. Kyung a ngaihdan a ni vak lo. Training an neihna ah chuan Uaia'n second 15 chhunga meter za tlan chhuah chu a la harsat hle a, pawn lam atang Tunga'n a lo thlir reng. Chutah Mrs Sawi rawn kal chuan Tunga hnenah chuan a fapa in a ngaihsan hle thu leh amah ang nih ve a chak thu te chu a hrilh a. Chu thu chuan Tunga chu a chawk phurin Uaia pui a duh ta a, tichuan field chhungah va lutin button chu a vuan ta a. Uaia chu tlan turin a fuih. Tunga fuih phurna leh tlan chak dan tur a kawh hmuh angin Uaia chuan second 15 aia tlemah 100 meter chu a tlan chhuak ve ta a ni. Zanah chuan Uaia'n a gold medal dawn chu a nu a hmuh tir a. A nu tan gold medal a tam thei ang ber lak a tum thu a sawi chuan a nu chu a ti lungchhia a. Chutih rualin a hlim hle bawk. Kum tin maiin Uaia'n gold medal a lak chhunzawm ta zel. Puitling rawn ni chhovin kum 24 Paralympic-ah pawh ama world record khumin a ram tan gold medal a hawn leh a ni. An team-a dinner an kil ho laiin Mrs Saw-in Uaia leh Jilly te infiam a, hlim taka an nui dun vel a hmuh chuan a hlim hle. A tukah chuan an nufa a rel kawngah an awm laiin Mrs Saw-in Uaia hnenah chuan Jilly a duh leh duh lova zawt a. Mahse Uaia chuan chhang duh lovin a nu thusawi chu hre lo ang deuhin a hawisan zui. Rel a rawn tlan vel a, a beng dar a la thla leh nghal a. Chu rel rawn tlan chu second rei lo te ah a tlan pel ta thuai mai. Mrs Saw-i chu a thil hmuh chuan a thawng chiang hle a. A fapa chu kuah nghalin a hlawhtlinna ah chuan a lawmpui tak zet a ni. Nimahsela kum 26 rawn inher chu Mrs Saw-i te chhungkaw tan chuan an kum chhiat kum a ni. Uaia pa in accident lian tak a tuah avangin damdawi in hial an luh a ngai a, chu chuan sum lamah harsatna a thlen nasa hle. A pa damdawi in bil pek nan Uaia chu bungraw phurin a inhlawh thin a, mahse a nu in tawpsan tura hrilhin a nau Kyunga chu basketball bansan a a pa damlo enkawl turin a chah. Chu chuan Kyunga rilru a tina hle nghe nghe a. Mrs Sawi chuan amah in damdawi in bill man tur tuak nan hna a zawn mai tur thu a sawi ta tawp mai a ni. Lehlamah Kyung-a chuan school-a a thiante hnenah a unaupa gold medal chu sum hmuh nan a lo hralh a. Thil thleng chu principal in a nu a hriattir nghal. In an thlen velah Kyung-a chu a hau nghal a. Chu gold medal chu Wai-a'n rim taka a thawrah a nih thu a sawi chuan Kyung-a thinrim lutuk chuan lo hnial letin naupang te an nih lai atanga thlahthlam bik a nih zia thu te chu a sawi chhuak. Chung zawng zawng karah chuan Wai-a erawh in beiseina eng a la nei tlat thung a. Thil engkim chu a that leh thuai beiseina nen bungraw phurh hna bawk chu a thawh chhunzawm leh ta a ni. Nikhat chu Wai-a leh coach Fonga te an inhmu. Fonga'n Wai-a chu Olympic lo awm tura Hong Kong ram aiawha meichher vuantu nihna a hlan. A tirah Wai-a chuan a hnial zet a, a chhan chu tuna a hnathawh mekah a hlawh leh sorkar atanga tanpuina a dawn tur aia a hlawh a hniam zawk vang a nia. A pa a lo dam lo bawk nen hlawh sang zawk chu a em lo thei lo a ni. Nimahsela a hnuah chuan 28 Beijing Olympic lo awm tura tel chu a chak tak zet tih kan hmu. Tum khat chu Mrs Saw-in Athletes Manager Victor a bia a, Wai atan advertisement-a sum hmuhna tur a awm leh awm lo a zawt ta tawp mai. Victor-a pawh chuan Wai-a'n intlansiak a chawlhsan tih chu a lo hria a. Mrs Saw-i hnenah chuan Wai-a'n intlansiak a chhunzawm leh a, Olympic-a a tel dawn chuan advertisement a tih theih tur thu chu a lo hrilh a. Chu veleh Mrs Saw-in Wai-a chu training chhunzawm leh tura fuiin advertisement an tih tur chungchang te chu a hrilh a ni. Nakinah chuan coach Fonga kaihhruaina hnuaiah training chu a chhunzawm ve leh ta a, sum lak luh nan fakna ah pawh a inlan zing mawlh mawlh ta hle. Nimahsela, a zawn tak meuh meuh va, commercial video an shoot reng mai avang chuan Wai-a chu a chau tak zet tawh a, a training ah pawh rilru a pe thei meuh tawh lo a ni. Chuvangin Mrs Shaw-in Victor-a hnenah chuan fakna tam lutuk rawt tawh lo turin a ngen a. Nimahsela, Victor-a'n offer it awm lutuk tak mai a rawn chhawp chhuah leh takah chuan Mrs Shaw-i pawhin a lo hnial leh thei ta bik lo. Commercial atan shooting chu an ṭan leh ta a. Mahse, director-in Wyatt chu mi a ang taka awm a, dang ti awk kual vel tura a tih chuan Wyatt ngaihdan a ni ta lo. Shooting chu a kalsan zui a, a nu in va um zuiin director thusawi zawma shooting chhunzawm leh turin a hrilh. An haw kawngah chuan Mrs Shaw in a tuka Wyan TV interview a neih tur thu sawiin a hna thulin a zui ve tur thu a hrilh a, chu chuan Wya a ti thin ur hle. A chhan chu TV interview tih vel chuan a practice a ti buaiin a hun a khawh ral tir mai mai niin a ngai a ni. Mrs Saw in Wai-a chu sum a lak luh theih nan a practice hun chhung ti tlem deuh turin a rawn zui a. Chu veleh Wai-a'n a naupan lai a ngaihtuah let. A naupan lai kha chuan a nu in tlan tam turin a fuih thin kha a ni a. Mahse tunah chuan an dinhmunin a lo zir lo bawk nen thil engkim mai chu a danglam vek tawh a. An nufa inkarah chuan inhmuh thiam lohna a thlen phah bawk a ni. A tukah chuan Victor-a leh a team ten shooting an neihna hmun turah uaia an lo nghak reng tawh. Mrs Saw-in a fapa chu vawi tam tak a kawl a, mahse a lo chhang duh lo. Chutih laiin uaia chu Jilly nen inhmuhin nasa takin field-ah chuan a lo practice a. Reiloteah a nu a rawn thleng zui ve nghal. Uaia chu a phone a chhan theih loh avangin a hau hrep a, chu mai bakah a thinrim lutuk chuan engkim sawi chhuak vekin Jeli chu duh reng sia a duh thu a sawi chhuah ngam loh thu te chu a sawi zel a. Jeli erawh lo ngawi rengin Mrs Sawi hnenah chuan Uaia chu thian ang baka a en loh thu chiang takin a sawi tlang a, lungni lo zetin a kalsawn zui. Uaia chu a nu chungah a thinrim hle. A nu chuan rualban lo angin a enkawl reng nia inngaiin a rualban lo avanga fa dang kiung a nei leh niin a ngai bawk a ni. Uaia thusawi a ngaihthlak hnu chuan Mrs Sawi pawhin rualban lo nu nih chu a hahthlak zia a sawi chhuak ve ta a, miten an en dan a dang vek bawk. An nufa chuan an rilru a awmte sawi chhuak vekin an tap zawih zawih a, Uaia chuan field chu a chhuahsan zui. A tukah Mrs Saw-in coach fawngah a va hmu a. Uaia kianga a awm theih dawn loh avangin Olympic hunah a fapa chu tha taka lo enkawl turin a ngen. Thla engemaw zat a ral leh hnu chuan Olympic chu an tan leh ta. Uaia'n mipui zingah a nu a zawng nghal a, mahse tun tum chu a hmu ta tlat lo mai. Chu chuan nasa takin a performance a nghawng a, hundred meter intlansiakah pathumna niin 400 meter race ah parukna a ni ta daih mai. Uaia chu a lungchhe tak zet a, mi hlawhchham ni maiin a inngai tawh. Nikhat chu training a neih laiin a nu in a rawn ṭhawng thut mai a, an pahnih chuan chhuak dunin a nu chuan Uaia chu thil engkim a ṭhat leh vat tur thu hrilhin a hnem. Kum 2008 rawn inherin Olympic chu ṭan a ni leh ta a, Uaia chu a ram tana tlan turin field chhungah a ding leh ta ran mai. A tih thin angin mipui zingah a nu a zawng leh nghal a, chutah a nu chuan lo signal-in a lo thlir reng a ni tih chu a hmuh tir a ni. Chumi hnu chuan Uaia'n a bengdar chu a la thla ta a, a chhungrila aw chu ngaithlain a nuin finish line-ah a lo nghak reng angin a ngaihtuah a ni. Reiloteah intlansiak chu an tan ta. Tun tum chu Uaia pakhatna a ni leh a. An ram tan record dang siam lehin gold medal a hawn leh ta. Mipuite chuan dingin an lo lawm a, a hmuna en leh in lam atanga lo thlirtute pawh chu lawm avangin an tap lo chauh a ni ber. Uaia leh a nu tan phei chuan ni chhinchhiah tlak tak a ni a, a chhan chu Uaia tan intlansiak a tawpsanna tur leh Olympic-a a inlan tawpna ber tura an ram tan gold medal a hawn leh tak vang a ni. He movie hi a tak taka thil thleng beh chhan a siam a ni a, kan hmuh ang hian thlalak a mi hi Saw Wai Wai-a chu a ni e.